Ram zawng zawnga hnam tinreng ten Hashem, Pathian lal bera an pawm hunah chuan Israel te Pathian rorelna hnuaiah chuan hlau leh khur chungin thuawi takin an awm hle hle tawh dawn a ni. Tehillim, Chadi, Tet, Sam, Sumkua Pakuana, Hashem chuan ro a rel a, mipuite chu khur zawih zawih rawh se. Ani chu Keruvim inkar a thu a, Leilung hi nghing rawh se. Hashem chu Chion-ah chuan ropui tak a ni a, mi tinreng te lakah chuan chungnung daih a ni. Anni chuan i hming ropui leh hlawm tak chu fak rawh se, ani chu a thianghlim si a. Lal ber chuan thil a ti thei a, rorelna a ngaina a, nang chuan thei bik nei lo nain i din nghet a. Nang chuan Yaakov ho zingah rorelna dik leh fel tak i siam a. Hashem kan Pathian chu chawi sang ula, a kerah chhan bulah chuan chibai buk rawh u, Ani chu a thianghlim si a. A Kohente zingah chuan Moshe leh Aharona, a hming lamtute zingah chuan Shmuela. Anni chuan Hashem chu an ko va, ani chuan a chhang a. Chhum ding atang chuan a hnenah thu a sawi thin. A thu hriattirte leh dan thu a pekte chu an zawm si a. Aw Hashem, kan Pathian, nangin anni chu i chhang a, nang chu anmahni ngaidamtu Pathian i ni. Nimahsela, an thil sual tih chungah te chuan phuba i la tho tho thin. Hashem, kan Pathian chu chawi sang ula, a tlang thianghlimah chuan chibai buk rawh u. Hashem, kan Pathian chu a thianghlim si a.